Serlui-ah balu latu Lalbiaknia son of Selkhuma Kawngthar Veng Vairengte Lalhmudika son of Thanghnuna Saiphai Lalramnghaka Saiphai to District Court Kolasib chuan September ni sompakwa hian court a inlan turin a hriattir. Kamrang lebui chali in car National Highway 6 to defect liability period Lalhmudika se Ratna Infrastructure Project Pvt.Ltd Limited chuan athom chatna athok du lava NHIDCL buin achiat nuwa chau an put lan tumna aw mawangin an pom thei bik launi in an soi ZPM Working President H.VANLANGHAKA chuan Serlui constituency Koshangshang atloa headquarters try to mi engemazatin an troi om Clear to te chibei ule Mizoram kania Chanchin Thar lo ngai thlak chhun zamang Serlui-ah balu latu Lalbiaknia son of Selkhuma Kawngthar Veng Vairengte Lalhmudika son of Thanghnuna Saiphai Lalramnghaka Saiphai to District Court Kolasib chuan September ni sompakwa hian court a inlan turin a hriattir Court thuchhuak tarlan danin Riverine Reserved Forest huamchhung Serlui-ah hian balu lak thu report andon bawhzuiin Vairengte RO Marcellas Hunlawmawm le naute chuan August ni somni pathum khan fiah turin an kala hemi hian an lo tlanbo vek awangin tuma man an omlo an balu lak avain meter somni pakhat le balu lak na atan man longman ania an pathum hian the Mizoram Forest Act 1955 tlo chanin thubuai siam sak an ne Vairengte RO President H.VANLANGHAKA chuan pathiania rel thanle bungro hlan thlak an khaplauti asoya pathiania hian thlenglo theisi an du ti ero asoi Vairengte RO President chuan tunhaya Chanchin Thar lo lang Vairengte RO ten pathiania rel atanga bungro hlan thlak an rem ti lo nia soi chu thudik lo ani ti soin Manipur chom dol na thil le khwa rel chhiatna lampur chu pathiania po lo thlenin engma har satna kan siam ngai lawa ma se heti kara hian sumdong thren khatten he hirem changa line an bungro an phurtir thina pathiani po soilawa na tho angai thina wangin pumpel ni se kan du wangjok ani ati Food Corporation of India how to the chuan tunhaya chanchin bumi te an kopna a pathiania rel lo thlenin Vairengte RO ten hlan thlak an phallawa hei wang hian cheng tam tak an choi angai thin nia soin pathiania rel thlen chu an du dan ani bik lo thule an thu nei na pia lam railways thu nei na ani awangin pathiania rel a thlen tum point har satna omlo theise an du ti chanchin bumi ten he na an soi ani Kamrang le bui chali in car National Highway 6 to defect liability period Lalhmudika se Ratna Infrastructure Pvt.Ltd Limited chuan athom chatna an thok du lawa NHIDCL point achiat nuwa chau an kuta hlan tuma omawangin an pom thei bik launi in an soi Mizoram Pvt.Ltd Highway Division chuan helai kongpui thom chatur hian tuna anin buat sei meka Kamrang le bui chali in car kong hi Pvt.Ltd Highway Division 3 and Kolnatwaya Ratna Infrastructure Company chuan kumsang ni somni pakhat khan asiam thatna an thok zawa contract agreement a hian kong siam to contractor in en kol zui huamchhung ti defect liability period hi kum nga chung ani awangin sangni somni paruk thleng en kol zui huamchhung an laneya ama ero chu Ratna Infrastructure Project Pvt.Ltd Limited te hian kong chhia thom thatna hi an thok du lawa tondin hmuna helai kong puya hian en kol tumumal anei lawani chuti line kong pui achiat belzel si awangin Mizoram Pvt.Ltd Highway Division chuan kong chelai thom thatna hi tho antuma tuna hian kong siam na tur lungpo an chhop chan ni in an soi Kamrang le bui chali in car kong hi Mizoram Pvt.Ltd le NHIDCL chuan en kol to ni na anin non ton ve a Pvt.Ltd lamin kong pui hi NHIDCL kuta an hlan fel to nian soi lain NHIDCL chuan kong siam na thok tu contractor in en kol zui huamchhung turanti defect liability period ala zo lo awangin tripartite agreement an phut thung kumin khan Pvt.Ltd chuan he agreement hi an pei fela ma se NHIDCL lamin agreement an siam pui le du talauni in an soi NHIDCL hian agreement hi November sangni somni pakhat khan an deal thule kong chhiat nuwa chau hlan chon an tuma wangin an pom thei to bik launi in an soi de Sairang kong National Highway 6 kong puipoi mo lir theilian le bungropur motor shang an zo ber ania kong achiat na satawangin kong puya lir thei tlu hi komina pu om nol to a ro atlak chuan lir thei tan zo she om zo lai atam hle bok ani
ZPM Working President Kesab danga chuan Serlui constituency shang atloa headquarters shrai to mi eng mozatin an choi o mani North Lim ena party shrai to tenen income hauna hun man ani a he huna hian general secretary lal chungnung chuan kai shoya puke sab danga chuan thu soin Serlui biala hian ZPM apian atanga theitop choin kan shrai to ten ma an la a Purle thatau taka kan kalmek line candidate tura kan lo puan to Pvt.Ltd tlanbo chu damlo na awangin thak an ngai le ta a apoi kan ti hle adam le thwai theina turin kan tungtrai pui reng thina ani a theidon tak lawa chuan a ai o turin kan party in kan chuan vorzing mi pusilal thanfela kan ronda le ani himirin tlak pabel chian dol tak kaushan le khotlanga po mi hming thatak ani a lo thlangtling ngei turin kan som chewani ramma son na kan ti he thilian pui angin an soi thina khokhat ma son na hian rampum pui ma son na athlen thina khotin kan ma son chuan ram hian ma son mei don ani ZPM hian party dang an ming chala soisel bol te hi kan she hle meya an kan ho tu te po hian chutiang chuti lo sham turin min cha thina ni chuti lai chuan kan elpui party te chuan ZPM soitel lo hian thu an soi zo thiam me ulawa kan party ming lam hi thupui bera an nei te hial mai ZPM hi mitin min soidan chuan in teima bera in phur ber bok ti hi ania kan party mi te ai ma hian neutral kan ti te hian ZPM sarkar hun hingak lel takin an clear me kane kan chief ministerial candidate in asoitam chu ZPM chu kan thokrim ber turani a kan rin om turani ei ruvela ngam kan ni turani ti hi ani kan hau to pa berin chu tiang chu min cha thina wangin fuina hian thokrima thorim na manga sarkar tuak chwa hi kan tumberani ati pusa pachon kan elpui party te hian pudu anen kan inkar neya har satna ne angin min soi thina mun changchanga kan party mi te zinga oi to kan lo omle thina pudu anen kan in ngei don lo ani chuan keima hi athiam lo zo kan i don ti lo ring hal turin ka cha du chewani ati lungrol taka kan kal hlawa phe pechin te hi dot soitir kan tumani zoram mi puiten kan clear thup MLA election le MP election rawala nei tur anga ruam man na om anga soipo tundin huna chuan antidon talawni in alanga November tla chawvela chuan in thlang tura in ngai ta ila campaign na hun tam tak kan nei to lawa thanem ngai taka thok turin in po cha so sawang u ati ZPM mi puinan be sei ne kan ti hlo cham thiang lawa kan tu le fa thang lo thar zel tur ti tan chen tlak ramdin thar turin thanem ngai takin ipe nang u ati Central YMA in Manipur Zonghna Thlak naute Chanpuina adon Zonghna Thlak Tran Rolna le inpek na Central YMA in Lom Thu asoi Voinkan Mizoram Ex-Servicemen Association Hnuaia Mizoram Veteran Multipurpose Cooperative Society chuan Manipur naute Chanpuinan cheng noi thum Central YMA hna ahlana Central YMA shrai tu te Lalramnghaka President Professor Melsom Liana Assistant Secretary le CEC member ten an laudong songani ni sompali September sangni somni pathum ni ngani khan Aizol Shankol Welfare atangin cheng sing khat sanga le Shankol Welfare Kamala Chera Tripura hne atangin cheng sing li sangkwa andong boka Central YMA shrai tu te chuan Manipur Zonghna Thlak nauten har satna antona a khovel mun shanga Zonghna Thlak nauten kan ngai sakna le torpuina kan lantir chen hi aro pui anti thule kan chanrol na alom thu an soibok ani Assam Sarkar in Ramri Boychin Felkunga in Biakna Neile and Dua, Tunaya Khan Isola Minister in Biak Chunsom Tura Rotnetsu, Home Department how to Tenena and Tlen. Home Department how to Tenena Changa Tudon Danin, Assam Sarkar in Biakna Nator Chungchanga, Rotna and Tlenhi Mizoram Sarkar in a Changlet Lawa, Tunkar Sawian her Sadna Omlau Chuan Chanlet Man Bay Sayene. Assam Sarkar hian Aizola Minister te in Biakna hian Ramri Boychin Feldan to Ruang Am Soi Haule, State Pani IO te telna, Regional Committee din Rodna te an Tlen tela, Mizoram Sarkar lam chuan Assam Sarkar in an ram anga an ngai, Khosom Ruk Pani te chu Mizoram chunga mi ngai ani tia an din na, an tarlan na Assam Sarkar hian an thelu to chu, official ten Kim Chang takin Soi Hau pot se ti chu an ngai dan ani a, hemi chungchang hi Kim Chang taka Soi Hau ani hnuwa chau, State Pani Minister te in Biakni se ti chu andu dana ni boka chu wangin thunei to sangjong hne na hemi chungchang hi thlen ani a an thutluk na nga me ka ni Mizoram le Assam in rina kilometer za somli paruka thui Ramri Boya hian tharum thona te naw a thlengde urenga Ramri Boy ching fel tura in Biakna ero ngor taka kalpui ani ngai lem law
kumsang ni somni pakhat July ni somni pasari a Vairengte daya Mizoram le Assam Police in Kathnua ero chuan ramri boichin feltum hian atak taka in biak na kal chhaupui anita a official te voi engemaw zat anin biak to ba ka Home Minister Pulal Cham liana kai shwai Mizoram Sarkar IO tele Assam Border Protection and Development Minister Atul Bara ko ishoi Assam Sarkar IO te chuan hemi kum vek hian in Betranin aizola voini anin biak nu a nikum November thla khan Guwahati anin belea tuna hian voilin atan in beturin rahmanna an siam me kane Chief Minister Mizoram thangale Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma te chuan Delhi ramri boiching feltumin voini an lo in beto bok ane MNF chalai chuan zoram zale na swala nun na hlantu nam pasal thate share rengna Martyr Day voi somli pani na September ni somni sangni somni pathuma lo thleng tur polin Mizo National Youth Front Headquarters chuan two-wheeler rally mangin Mizo Nationalism rally naktuk September ni som pakwa sangni somni pathum hian abuat saidon MNF chalai chuan zoram in zale na swala nun na hlantu nam pasal thate share rengna Martyr Day voi somli pani na September ni somni sangni somni pathuma lo thleng tur polin Mizo National Youth Front Headquarters chuan two-wheeler mangin Mizo Nationalism rally naktuk September ni som pakwa sangni somni pathum hian abuat saidona MNYF President Zaudin Puya he huna hian zoram zalena turan na hlantu martar ngai hlutu zongsong tele Mizo nampangai tu telo tel vectorin thinlung takin somani anti hun antman tur chungchang soin MNF Thalai Vice President chuan Mizo Thalai te zinga nampangai na railroad na sataka indin thar chhaule ta hi Mizo National Youth Front Headquarters chuan lomom atilea Mizo te namdang laka kan inchim rala kan ommelo na turle nam anga kandam khochwa theina tur hi MNF chuan a clear ber ani awangin nam mangai na thinlung nei turana sataka kan inzertir chhauzel hi atul ani ati MNF thalai chuan zoram zale na swala nun na hlantu nam pasal thate share rengna Martyr Day voi somli pani na September ni somni sangni somni pathuma lo thleng tur polin Mizo National Youth Front Headquarters chuan two-wheeler mangin Mizo Nationalism rally naktuk September ni som pakwa sangni somni pathum hian abuat saidon Mizo Nationalism rally hi chundar sompania AMC office bultram puiveng tangin MNYF President Dr. Thanghnuna MLA chuan a flag off anga he hun kharna in commission hundar ni avanapa hall kota nei tur ania zoram in zalena aswalaya Army Chief Tonduya Deputy Chief Minister chuan huna mangang MNF thalai chuan he huna hian Mizoram Independence Movement hriattir lena ani be anbe seya MNYF headquarters chuan Mizoram in zalena aswalaya nampuan zar apholang don bok ani September ni somni pariat sangni somni pathum hian Mizoram pumhuap MNF thalai into khom MNYF workers meet vanapa hall aizola nei turania Mizoram pum MNF thalai zongjong te he huna runtel vector hian anin soma hemini hian MNYF headquarters in inti siakna che sang asiam te loman asem ngal donani in Rinikan Aizol South 1 huamchhung Bethlehem Veng Thang Taxi Stand le Veng South Bazar ate ZPM chuan street campaign aneya Aizol West 2 candidate Lalhmudika marte te ZPM PSC member pahni kelal tlong ki male engineer H.VANLALNGHAKA te ba ka BL2 MLA Silal Soivung aten thu an soyane politics action thui gan soi thiam khopa dangson ke ni point min pule mai thaya point chu dangson ke ni point min pule mai thaya point chu ma so ma hu du ta man ma chu dangson ne India house pakatan thang thia kan ning do thang adang kan thang ting le chu kan ning do adang kan thang ting le Aizol West 2 ZPM candidate chuan in thlan puilo om tura Mizomi puite vote thlak turin asoma ZPM hian sarkar chakle ro pui tak kan din ang kan tingam lawa tun ai thazok sarkar ero chu din kan tum ati shoi tu an that chuan ram a that thei thu asoi lain voile khata mason thut thei ani lauti asoya danglam ngam beseina nei Mizoram thazok Mizoram danglam na thlen tu ni turin ZPM te kan inzwara intel lau chuan tlin thei kan nei lauti in vote manga danglam na siam pueta ni pui asomani heti lai hian mason na sang chungchang po pulal nging lawa mar chuan asoya mitam tak chuan structure lian pui lo ding te mason na emo kan ti reita building ro pui tak tak te hi mason na ani rolin
masona tak chuan mihring nun a thlen tur ani mihring nun a thlen phak lawa kan mi puite abril drama antui al hal reng chuan masona king bai ani ati poisa chu atho chwa tur ani a sem tur ani law intina sem in khai chwatum angchi hi afu lawa hei hian masona tak min thlen zo law ati azirna in buat seidan te aking bai ti asoya ZPM sarkar chuan Bialtina sarkar school primary le middle school hi kan din nge atola hei hi ngai poimu a kan nei angai ti in harsa chungchunga English medium a sum tam tak sen ngai te hi ti re ani theina turin malaka tul ti asoi kan sum sem ai hian henga tan hian mangila mire theite tan hian avahludon em sarkar school choi kang thei sarkar ni turin kanin buat saidona mani bial chunga theuzerna choi kang turin ZPM candidate te kanin buat saya quality education siam turin ke kan penang atibok khatizong ka Chanchin Thar kan puan thei chu ni